sa kan da to a tuna chon zong tra bol na tur kan tina sada sada mình chokang to kwan so meng a to bol na hu nia theng hi chuan tuilum kan telang tuilum tlem tian tuilum kan lei ta tlem te kan lei ta kan chok kwan so mai don ni avong adan to hi va phuk to hi zong ta kom thum lek bol mai don ni so le sada le tuilum tian han choka tam atui tam lu tuk po apiru do a tianin atui tlem te hian zong ta kan bol a khana bei hek do na hang tui do na ni chuan zong ta kan da lut le nga chi azino ma charo ka ol sam thei dan ang berin kan bol do ni kan tel le nga chi azino ma charo zong ta kan chok to mai do ni kan mo chi le azino le marcha zong ta kan da ta a nên bố là tụi em à trông lấy là chỗ ở đây trông mình là tụi em này rong bố đàn sát tọ này lại chuan để căng tê prawn tê thì khăn salad angin broccoli parboiled tlum chan noi tê tomato tê telila đâu nghe này cả dania ang te po telila tui don em ani mà sẽ chung tiền cho cái này về là phá tiền samdan berin marcha thak chi azino sa sada khang te anga te khan in zong ta kan bol ta top mai ni tian atui ve em tho ni mix nuai po kha atui viau do na mà sẽ mix nuai du mai la mà cái ni thing tlang kho anga te chuan kan channel ni ang den thing tlang kho anga te chuan du ang kha han lam khom na tur sum nei lo mai ba ka om lo thina tian asam zong anun le che thi kan zir thiam ve mai hi chula tian kan ti ve no kan e ve nok ka tu hi kan ti ve em ani tian kan e thei to ni